Hei ka nu let leh tawh a ka nu la chhunzawm leh tawh ang a heng bak hi chu hun kan neih tawh dawn loh avangin a tawp thleng kan awm hman ve dawn lo a tih tur hna pawimawh tak neih kan nih avangin kan inchung chhuah leh nghal mai ngai dawn a zawkpui chiah kan rawn tel leh dawn a ni chu chu a hma ami ah khan a ni a a la zel sawn a nasa khawp mai a hei a zawh zel chuan a a hlauhthawn awm ve khawp ang a hlauhthawn viau ang hei ang te tih chi nge mawni. Tih dan tur chu vang khawp mai mahse hetiang tawh chu tih theih bak a awm tih hriat a ni a pal nasa khawp a ding a tih ang ngaihtuah ve tham chak chu a ni a a chhuah zel chuan in tan pawhin an thing khawp ang pum kan theih maithei a ni a rang lama tih dan ngaihtuah vat chi a ni ang a nasa teh teh mai nghal chuan a tawp mai dawn lo a ni in te kang vak a tih lawm khawp mai saw sawn pawh khu tawh lutuk khu tawh lutuk. Keipawh hi JNV lama haw phei tur ka ni mek a ka bazar kha ka lo la haw lo a kan en khawmuang ve leh a mahse tih vak ngei a awm lo a thian ngei a awm lo a kan kal ve leh anga lakin a hnuai lamah te pawh chanchin thar vel te pawh hriat kan la tum tlang dawn aniu chu chuan ti zawng hi ni leh pawh rawh se heta rang hian ka kalna tur pawh km thum a hla la nia ke hlir ka kal dawn leh nghal a a rei ve duh dawn bawk sia in lamah tih tur kan ni bawk sia ka bazar ho ka kal ve leh mek a ni hei ram an lo ti kang mek a. Engte tih ching mai dawn ṭhelh lah chu har phian ang i put ni rawh se nakinah chanchin thar ka ngai chang leh reng dawn nia.